mun sang sang atanga INP Mizo channel khirh thin tu te in zain chi bai le vek ule zun ni som panga ni lai ni ania hun thain chan theu kan be seya kan channel min lo khir sak thina wangin kan lo me Russia in NATO ral thuam da na ati chia Russian Defense Ministry chuan zun ni som pali khan Ukraine leave region ral thuam da na warehouse chu anti chiani in voin khan atar langa he warehouse hi NATO ramte tho khom ral thuam 155mm M777 howitzer te po telin ral thuam chi rang rangan da nani atibok Russia chuan high precision long range caliber missile mangin akka pani Ukrainian official te chuan zun ni som pali ve khan Ukraine air defense system in leave le Ternopil chunga Russian cruise missile aka thak thu an soya Russian missile 10 khatero in target an fu ti an soi boka President Zelensky chuan missile mu 10 khat chau kan kap thatheya van doi thak takin missile mutuar an oma thil ti chiat po nei atia Russian Defense Ministry in warehouse an ka chiat thu an soi hi adik thei mai ome French President Emmanuel Macron chuan Romania le Moldova atlo Nini chung thang turin Emmanuel Macron chuan Romania le Moldova ram te tloa abikin Eastern Romania Mihal Kokalnisianu airbase muna French sipai te mubok Macron chuan in biak na manga Ukraine boina chin Fela hun to thua soya Ukraine le Europe hi Russian nen hian in biak na an neyangai ta tak zetani hi hei hi thudik takani in dawna top dan tura kan du thu sam chu Ukraine in ne na chan nge yania ma se chu mi hun chu engtik nge kan thelo chu wangin in dawna azia om ta deuh boka in biak na nei hun ta hle Ukraine invasion a hian Europe chuan Ukraine thlopa amaro chu France hian Russia ado ran chuang lo Ukrainian ten an zalen na turan sual hi kan thlopa Russian en kanin do ti nero ani chuang lo atibok Macron chuan Europe chaklama NATO force te ti chak turin France in Sipai tir thu asoi boka Romania rama hian NATO command na nuaya France Sipai zanga lion omvea Poland le Estonia rama zathum vel anum boka tin France hian ral thuam thatok atho ve boka Sipai te hian jet fighter le aircraft chi rang an kolani Russia in millionaire achan sa Ukraine invasion le West ram te sanction wangin mi hausa ton to millionaire tam tak chuan Russia ram an chua san mek Russia ram atanga ram danga ro thil le hausak na lak chua lama company lar tak Henley and Partners chuan tunlaya an thil mu soi chuakin kum sang ni le som ni le pahni kum chan ve chunga Russian mi hausa ram danga pem tum hi sang ni le som pako ayen alet thuma an punto thuan tar langa Henley and Partners report salan danin Russia rama millionaire US dollar million tam tak nei mi hausa ton to sing khat le sanga vel zet te chuan Russia chua sanan tum meka Russian millionaire population hi za som panga zetin akiam don ne nalang Russia chuan Mariupol a ennom chuan hona tum ngal tamai kan riat angin Mariupol hi Russia ina be na sat ber khania Azovstal steel plant a Sipai le civilian tam takan toma Russia ina lamai theilo khania March ni som paru khan Russia chuan Mariupol khopui aboma Mizo chuang fe anthia Mariupol khopui hi Russia kuta tluto ma se mitam tak chuan Ukraine anga omle thei anla be sei reng thowani heti lai hian Russia chuan Ukraine mi puiten ril runat na le indona boruak an thei ngil thuai theinan drama theater lemchan chuana mun hon thuai atuma September ni soma tangin honani toang Telegram journalist Petro Andreyushchenko chuan Russia sarkar malak na adem lemaya Mizo telan that zo chowa tuna ennom chuale an tum ngal chunia Ukrainian te hi Russia hian mi hring angpon min ngai lovani hi kan ru ro chunga lamin kan than mola ennomin chu angamo
min run tu te hian mi hring za om na chete po an za zo lova Ukrainian ril ru ti nat lowaloi an nei lo ati Ukraine sipai ten ral thuaman ngak ta top mai Ukraine President Advisor Mikhailo Podolyak soidanin NATO ram Defense Minister te chu Ukraine Defense Minister nen Brussels sa in muantum meka Ukrainian official sipai te chuan he huna an thutluk na tur hi an ngak thup mai ani Ukraine sipai ten ral thuaman mamo hle maya an duang pe thei an omlo ani ber hi chati chung chuan NATO lo chu be sei turan nei box si lova zanin hian Ukraine Contact Group ram Songate chuan meeting an nei don ni in US Defense Department chuan atar langa ral thuam tlema zong chu an mu bel hanring le phot mayela Russia la chuan ramalak bel duai zel maya NATO le EU ram ten ral thuam ren farhan takin Ukraine an peya Ukraine hi tranpui lo sela chuan Russia hian ala fai vek toinarin oma indo na po here to mai theiani ma se indo ti khotlai tum ni om takin ata tolte te in ral thuam ro pui lutuk lem lo 80 kilometer range ang chi te an pele no thina a ha thla kani ber hi Luhansk muna Russian force te doan harsa Luhansk regional governor Sari Haidei chuan niminzun ni som pali khan an dinhmun asoi chianga kan dinhmun hi a khirh da hle kan sipai te chuan mun thum vela mel ma te an lo dang thei khrama lisichang slama Russian force te an kal zel lo nan Severodonetsk hi kan huma poimo hleya engpo ni se mel ma te an hnai hle maya mipuin an tuar na sato mai sia chen na intam tak a cheto boka kan dinhmun hi a har sato tak zetani ti na soi hade chuan azot chemical plant a civilian zangala yan tom him thua soi boka Russian force te chuan azot chemical plant hi anbitum ni na soi bok Luhansk indona hian street battle kot khirh indona bika Ukrainian sipai te an chet hiam zo ka hei Russian force te chuan ria in artillery le bom lian an mangna sa a building a chiat pha na sa hle ta thina ni Azovstal ang pokin azot plant om te chu Russian Defense Ministry chuan ral thuam da thlaturi na ria tira ral thuam an da thla ani chuan humanitarian corridor khon sakan tiamani Ukraine official te chuan he thu hi an la soi chuak lova thu dikaniem ti ala fiat hei chia lo Russian Defense Ministry hian azot chemical plant a hian ral thuam keng sipayan tom ven ring ti a chiang hlea Ukraine sipai hliam te en kolnan an mang te po ni ve mai thei boka Mariupol le Severodonetsk indo na hi ain ang viawani Russian President Vladimir Putin-a chungchang report dangdai tak a om le boka India ram chanchin bulian te poinan chhuwa ve boka kanan soi chhong ve lenge ahmasain zun ni som pani nia Putin-a video chungchang soi masalukila Putin-a hriselna hian soya hlo viu maya dot muhlum ringot chu ani iring lo phot mai teng u New York Post ten a report danin zun ni som pani pathian ni khan Vladimir Putin chuan Kremlin-a award ceremony a man puya Russian filmmaker Nikita Mikhailov chu award a hlan nuin kumsomruk le pakomi Putin chuan thua soya a ke chu nging tar maya a chevel chu nget lo hle ni Putin a hrisel na din mun ngai ventu te chuan hrisel lo na ruk engem otakani ti an soi thar le ta ani UK Express in a report danin doctorin Putin hi mipui ma ding tam lo turin a cha ani oma kan mukha ta hle reng ani hi relo te chunga in lan trumpo hian soirem tur engeng mo hi chu alang tel ta zel maya kum thum ba ka daman ring to lo ni om takani Russian official te eroin an president hi a hrisel thu an la soi tlat thung hetia Putin a hrisel na a that lo nu hian Putin chuan azin chu apiangin a bodyguard te ba ka azun le ek keng tu tur mi paruk a hruai tel ta thin ni in French News Magazine Paris Match chuan a ziak Putin hian ramdanga tlo hian azun le ek a kalsan ngai lova
a bodyguard mi paruk te hian suitcase an da a Moscow lama an keng ho thin ni nan soya he thil hi a hriselna dinhmun thup tlata du wang ni nan soi boka a hriselna chungchang soi neu a om hnu hian ramdang sarkarin azun le ek an te sak a hlo wang ani mai theiani hetia Putin a hriselna in soya hlo hnu phei hi chuan ramdang sarkar Putin a zun le ek tes du anom to ngein arin om boka Putin hian zun le ek thier tu tur a hruai tel zel angai don chau ne na lang Paris Match senior journalist pani te chuan Putin a zin chhuwa huna a om dan an soya Russian Federal Protection Service FPS mi paruk pasari velin washroom a Putin a lu donin an zui thina mi pani in bedroom pon an venga midang pani in bedroom chhunga an zui luta an chhuale lama hian suitcase an keng fowani BBC journalist Jonah Fisher chuan washroom a Putin a lut live video a share tuna kan soyang khan a bodyguard te an om tatak takani sangni le som pasaria friends rama azin tum khan hetiang hian Putin a bodyguard te hian an lo ti to boka tin sangni le som pakokuma khan an lo mu fo to boka azun le ek hi suitcase an da nge yem tero riat chian ala ni lo chiwa rin hlel na ero alien hleni ole tun tumata na Ukraine le Russia lam update kan an siam thei chu khati zong khania atop thlengamin lo ngai thak sak thewa wangin khirh tu le ngai thatu zong zong te in za chunga kan lo me